Bangalore-a Mizo nu pakhat chuan kumin May thla vel atang khan Mizoram khaw hrang hranga Mizo thalaite chu Africa ram, South Africa leh Rwanda vela kala pawisa hlawh a, bungrua rawn hawn turin a sawm a. Mizo nu mitirhte hi Africa lam atangin damdawi hman sual theih heroin chu an thuamhnaw ah an hriat loha phurh haw tir an nih thin tak avangin thenkhatin vanduaina tawkin Bangalore tan inah an tang ta hlawm a ni. Tunah hian damdawi hman sual theih heroin foreign atanga phur luttu an nih avangin engchin nge an tan dawn hriat a ni ta lo a. Bangalore Mizo Association ten June ni 21, 2022 a thuchhuah an siam danin Mizo thalai, mi fapa neih chhun, mi nupui duh lai pasarih atanga pariat vel he case vang hian Bangalore dan inah an awm mek ta a, mi pali dang Rwanda dan inah an tang bawk. An chhungte an mang ang em em a, kumin May thla vel atang khan mang ang takin an chhungte an lo awm tawh hlawm a. BMA hruaitute hi an puihna an lo ngen a, anni lam pawhin an phak chin chinah hma an la a, an ukil rawih te pawh an be pawp thin a ni. Tuna Mizo thalai bumtu nia an ngaih ber Mizo nu hi a identity chu hriat a ni tawh a, Bangalore lamah hian fimkhur taka chhui mek a la nih avangin sawi lan rem lo a tam rih deuh a. Chutih rualin Bangalore Mizo Association te thuchhuah hi kan ngaithla ang a, hemi zawhah hian kimchang zawka Chawmzil Official-in BMA President Pu Lawmna Kima phone hmanga a zuk biakna kan ngaithla zui dawn a ni. Pu Lawmna thu leh hla hi a bengvar thlakin ngaihthlak tluan theuh a tha awm e. Tunah BMA te thuchhuah i lo ngaithla ang u. June ni 21, 2022 a BMA Press Release. Zoram pawn Mizo ten kan buaipui em em Human Trafficking leh Smuggling chungchanga thil duhawm lo tak mai Bangalore ah a thleng leh ta hi Bangalore Mizo Association, BMA, chuan pawi kan ti hle. Senso tumsak bakah pawisa hlawh a, ram danga zin tura insawmin India rama bungraw ken luhsak tura inthlem thin an awm a. BMA in a hriat chinah tun hnaia hetianga zin tura sawmte hi South Africa leh Rwanda lamah zinin an bungrua lo hawn hi thil dang ni lovin ruihhlo damdawi heroin a ni tih thuneituten an hriat avangin man an ni a. Mizo nu ngeiin a thlem. Mizo pasarih te chu May 2022 thla tawp khan South Africa atangin India ram an lo let a. Bangalore Airport-ah Customs in a bungrua, luggage, lo dapin heng an bungrua hi ruihhlo damdawi hlir a lo nih tak avangin man an ni a, jail-ah dah an ni ta a ni. Hetih lai hian tun hnai maiah hetiang thil ti tura kal tho te chu India ram an rawn luh hmain Rwanda-ah Mizo mi pali man an ni bawk. A tirtu nu hian thiamchanna beiseiin smuggling a inhnamhnawih lo pawh tel anga puhin Bangalore-a awm mek man tir a nei tih thu dawn a ni bawk. Awle, a hmasa berin Pu Lawmna che bai le. June ni 21, 2022 ah BMA ten Human Trafficking leh Smuggling chungchanga Bangalore a Mizo awmte tawrhna in chhuah nihna tlangpui hi min hrilh thei em? Sei deuh mah se pawi lo. Bangalore Airport leh Bangalore a thil thleng a nih avangin hei hi Bangalore Mizo Association in thuchhuah kan han siam khan hei hi ni e kan siam chhan zawk taka hi chu tuna hemi smuggling chang ei pum a a a tuartu te hi chu Mizoram lama tang Mizoram lama a nia thingtlang hei May thla tir lampang atang khan call kan dawng nasa ang reng a he hmun hran hran atangin Mizoram thingtlang kil tak tak te ania then phei chu khan khan an thil tawh Bangalore airport ah an fa te then chu an pasal te A then chuan unau te Bangalore airport a police in an man thu min rawn hrilh hlawm a, chu chu a tirah chuan kan hrethiam chiah lutuk vak bik lo amaherawh chu hun an kal deuh a, hei thla khat vel a ni tawh a, chumi hnuah kan han Mizo hmeichhia pakhatin. Tiang khan South Africa tih te leh Africa ram thenkhatah te zinga lak an kal manah cheng singli singa vel te pawh pek inhuamin khang khan mi a lo tir thin a ni tih kha kan han hria a. A nihna takah chuan amah pawh hi kan hre chauh a, amaherawhchu dan legal thil police investigation police case kal lai mek te ania hming an tar lan a a rem rih lova chu chu kan han hriat danah chuan te an ti khan an han in hruai a ani a mawni bungraw lak tur awm te an tia thenah chuan a thenah chuan lunghlu min hawn tir dawn a tih te heng khan an misawma te hnenah khan case rit tak khatiang thil la awm lungin tan theih nan tur a ni tih an hriat chiah loh vang khan tih khan an insawm khawm a. May thla tir lampang mai thei ka hriat suah loh chuan a nih loh chuan April thla tawp lampang vel khan Mizoram lam atangin an rawn chhuk thla a Bangalore ah hian mi pariat an rawn thleng a Bangalore a deuh in pakhatah chu te pawh chu kan han hre leh zel a pariat vel khan nia Bangalore a kan zo thlai te zingah pawh i kal ve duh em kal ve ta che tia lo in sawm khan awm tih te pawh kan tunah chuan Bangalore kan Mizo thalai Bangalore member te zingah tel an awm rih lova marawh chu an tel leh tel loh kha a ni ber chuang lova kan Mizo pui te hmun tan tan a mi te ka tiang harsatna tawk an awm kha kan lainat em em a kinin tunah tih theih kan nei rih lova case thil te a nih avangin smuggling thil a nih avangin marawh chu rawn kawptu te kan hriatin an lainat awm em em a then chu ka fapa nei chhun a ni a tiang hi kan hre lova tih te a then chuan ka nupui a ni a hei chutiang kan Zan pawh ka mu thei lo, an man tih ka hriat atangin engtia tih tur nge ni ang tih te ti khan mi hrang hrang min rawn phone an then chu an u te an nau te tiang khan an case hi a rit lo thei lova, an airport an man hnu hian lawyer te pawh hi kan han be ve a chung ho chung chuan damdawi an man a ni tih kha min han hrilh a, kan hriat dan phei chuan a kg sawm 20 30 tel fe te pawh a ni maithei kan hre dik. Chiah lo mai te amaherawh chu a tlangpui chu dik ka ring a. Ani chuan hemi Mizo nu hi in hria tihna ami? A a hnar kaitu ber hi chu kan bank chu thleng a maw? Hnar kaitu ber hi chu rawn phone tu piang hian chumi hruai chu nia chumi hruai chu nia an ti zel a. Chumi mi hrang hrang min phone atang leh information hrang hrang kan bunna atang hi chuan a hnar kaitu ber ni a lang hi chu a hriat theih. E awle. Chuan engtia Mizo te tana inven tur nge ni ang amah man chhuah dan te awm angem? Nia hei lai hi keimahni press release kan tih chhuah dawn pawh hian kan fimkhur a, committee pawn kan han inrawn a, dan court ina thubuai a ri lo mek tur te ni vangin Keinina lo han sawi nghal kha thil rem a ni lova, court thu kal dan chu kan hre tho vang a, thil hi dan anga kal zel a nih vangin marawh chu nia i zawhna pawimawh deuh pakhat a chu engti eng ven tur nge tih lai kha a pawimawh khawp mai a, chu chu press release kan chhuahna chhan ber pawh hi tuna a tang tawh te hi chu tang tawh nia eng ang chen nge an tan ang tih hi kan hrethiam lova, marawh chu tiang ang inbumna hi kan Mizo te zingah a thleng ta zauh zauh a. Tunlai pawn kan han hria a, a hma deuh pawn kan hre tawh a. Hei hi inbumna a ni tih hi kan Mizo Mizoram leh hmun hrang hranga Mizopui kan Mizopui te hian hria se kan duh avangin BMA hian chu chhuah hi siam kan nia. Chu chu a thlawna zin tur ang te ram India ram pawnah sightseeing a thlawnin ticket kan book sak anga engine ang u tih ang chi te Heng insawmna hi i inbumna i lian tak mai a ni tih kan hriat lan hi tha a, ram danga zin tur te leh pawisa hlawh tura zin tura insawmtu te hian mi buma hetianga smuggling ti tura insawma hi an ni deuh zel a, chuvang chuan kan unau kan chhungkhat kan hriat chian em em te ni lo. Min dangin a zin tura min sawm emaw, kan kal man te thlawna kal tur anga min sawmtu te hi rin lo an tha a ni tih hi hria ila kan duh a, hei hi kan duh ber ania chuan chu hemi man an nih tawh hnu hi chuan kum sawm chuang deuh tawh chhung lung en tang ngei te pawn a rin theih a, tiang a tiang ang. a tang in tikaw lawk lo tur hian kan duh hle a ni tih kha kan chhuahsan pakhat a ni bawk a ni. Ruihhlo a nih vang hian a case hi a hniam thei lo hrim hrim a maw? Tin ram dang atanga lak luh a ni leh nghal a, chuvang chuan a hniam a hniam thei lo hrim hrim ang. Thuchhuah insiam bakah hianin BMA hmalakna min hrilh thei ngem? BMA hi chuan nia BMA hian kan kan tum ber pakhata chu sawi khan i awareness rawn tih chhuah kha kan duh a ni a. Mizoram tin he thil thleng hi Mizoramah Mizoram atanga insawm thlak vek ni mahse anga Mizoram tak zawk hian kan hre lutuk lo ni te pawn kan han hre deuh hlek a, kan beng a lo thleng ta mawlh mawlh mai a chuvang chuan keimahni lam atanga hmalak dan tur a hi hei committee ah te leh office bearer ah pawh kan sawi he thil hi kan study chian a tha a kan tih theih tha ber nia kan kan han hriat a chu. He thil a hi engtin nge Mizo mipuite ah zirtirna kan pek thei anga, he thil lo kal dan phung leh he a tituten an tih dan kaida pawh hi tun ai chiang zawk a la zir a, he kan Mizo puiten hmun hran hran ami tena an lo hriat chian a hemi thanga an awh loh theihna tur atana nakin awareness siam thei tur hian zir chian leh zel te pawh kan la tum a, an lawyer pawh hi kan be mek tho va. Case kal dan te pawh chiang ta a a mihring tak chuan a hnar kaitu taka hi dan anga hmana rem a phu kan ti a phu ngawih ngawih kan ti a mi tam a tunah hian Bangalore ni lo Rwanda lamah Mizo tho mi pali an tang bawk a chu phei chu kan la verify chiah loh nangin an sawi dan chuan a tang te zeng ami Mizo pakhat phei hi chuan Africa rama natna te pawh kai a tunah hian a hriselna pawh a derthawng ve ni tih te thlengin report kan dawng a chung erawh chu kan verify loh nangin awmzia chu mi tam takin tunah hian an nunna tha tak hlu tak nun hlu tak zel lamah hmuh mek a ni. Kan hemi kan himna tur atan hian awareness tih chhuah te pawh kan ruat ruat chuan cheng khan a titu hi dan ang ngeia hremna tawk thei se kan duh a ni theih leh. A nih chu a. I black lampang kawp ang chi tih vel kha Mizo hmeichhia black black kawp tih ang chi vel kha ni theiin in hria em nge a hnar kaitu ber chu. Chuanin ka zawhna pahnihna chuan khitiang khi kan Mizo tlangval pakhat TT player chhuan vawr deuh mai kum hnih lai zel a tan dan nen thuhmun a ni thuhmun a ni thei angem? E nia Lai hi midang mi hming han sawi lan hi tun hmunah chuan kan duh chiah lo va. Emarawh chu ni e, tumah kan a lova kan hre hlawm tho ni na ni e, khang te pawh kha a formula a inang hlawm a ni. A formula a inang vek a ni, a kalphung a kah chhan chu ram danga kal tur kan han insawmna ah hian inbumna a induhsak tak ni ang a lang si khan ti khan a lo inhmum thin a ni. A kalphung hi a lo in ang chho zel mai ni tih kha keini pawn a kan hmuh chhuah deuh a ni. Chuvang chuan press release pawh hi kan han ngaih pawimawh na chhan a chu a thang ngaiah hian kan awk kan awk nawn mai a Mizote. Chuvang chuan a thang ngaiah hian midang hi awk nawn tawh lo ila kan duh khawp mai kha kha nia. A in relate kual vel hmel chu ang khawp mai. Ni e, in press release kan han hmuh khanin khami kha kan han hre chhuak nghal tawp mai a ni a, bakah a in relate em em mai a an story hi maw chu chu nia khami khami TT players bumtu nen khanin tuna Mizo nu hi thuhmun ni theiin in hria nge? A thuhmun a nih kan lo. A nih kan ring lo chumi awmzia chu zawt ta a in lo hetiang business ah hian Mizo Mizo te hi ni e ram pawnah te pawh ram chhungah te pawh kan moral a corrupt ve nasa tawh a mi pakhatin a tih a sim vang vang ang kha miten an pek an ti ve leh ta zel mai ni te awmzia chu hemi a buaipui tak tak tu leh a neitu tak tak a hi chu hnam dang a nih rinna te pawh thui tak an nei a Mizo a hi chu a nge ni a hmanraw pakhatah a titu tur a hmanraw ta lo hman kual hi mi pakhat khan an kut a nu kha hmang chhunzawm lovin midang tute emawni khatianga hman theih deuh tur kha zawng kualin a chhan chu keimahni notice mi bik takin Mizoram hi tiang scam velah hian kan vulnerable em em mai maw bum kan awl te pawh ti ila a mawi lo chun lovang a chu. Sum mamawhna te leh tiang hrilh tam tak a lo tam tawh avang hian leh thingtlang khaw thil zawkah thil chinchang la hre tawk lo te kan la awm ve nual a, khang khang kha prey ah khang kha an rawn vai ve thin a ni. Chuvang chuan a in ang a in an kan ring lova marawh chu Tikhan tuna mi pawh hi a awmzia chu a bul tumtu ber hi lo velah khung se midang an rawn hmang reng a, kha mite khan kan Mizo thalai te tute emaw ni rawn bum tur an zawng leh dawn a. Chuvang chuan he case ah hi hre chiang ila tute mah bum theih loh tur ang hian lo inzirtir tha ila tih hi solution tha ber ni chuan a lang deuh tunah chuan maw? Zawhna tawh ber atan chuanin hriat tur dang pawimawh kan neih te i sawi zau duh chuan khawngaihin min hrilh la. Hriat tur pawimawh chu ka rilruah chuan awm chu tam em a, chu tuna han han sawi vek theih loh te pawh a awm deuhin ka hria maw? Ka tawp a khan sawi nawn leh hram duh chu fimkhur ila haiah mai a, tun chauh lo pawh internet kal thlangin tunlai khawvelah chuan inbumna a tam a, sap hovin there is no free lunch an tih ang deuh khan a thlawn thil hi awm tawh lo a ni. Min a thlawhna thil min pek an tum chuan a let leh tur thil awm thin a ni tih hi kan hriat tlan a tha a. Kut tling lo kan thawh chhuah loh sum neih tum te, kan thawh chhuah loh sum lo it a te leh a dawn a dawn ang chi kan it na lai rilru hi sual hian a hmang nasa em em a, hetah hian kan awk nasa a. Helamah hian kan fimkhur a ngai. Tun hetiang smuggling case chauh lo pawh Bank online kal thlengin pawisa tam tak i man e, rawn khulh rawh tih ang chi te. He Sahsap ram atangin thil ka lo thawn che a, lo khulh rawh pawisa chumi khami zat ching, khami zat chumi lo thawn la tih ang chi te. Inbumna tam em em hi tih hi lo awih tawk kan awm thin a, tiang hi awih loh tur a ni. A thlawnin tumah an pawisa hi min pe lem lo ni tih hi kan hriat a tha. Awle, kan lawm lutuk a pu lawmna a. Misual pawh a hnar kaitu ber pawhin man chhuah vat theih nan kan lo tawngtai ve reng dawn nia. Le, ka lawm tih pawh.